Sanghar Khawthlir, Ziaktu Chawnga Hmar, Chhiartu Silal Ngaihzuali, Thenkhatna, Bung 41 pakhatna. Ni tlakna a rei tawh avangin ngaw hnuai chu thim viau a thim viau mai a, an hma lamah chuan eng thil nge awm tih pawh an hmu chiang hlei thei hauh lo a. Nimahsela, ngaw hnuaiah chuan inchhuih bah palh awm lovin an kal chho zel a. Tlang chhip zawl an han thlen dawn chuan Vanzika chuan a naute chu ding rih turin an hrilh ta a. Vanzika chuan thawm ri va an ngaithla vang vang a, lenglen hun pawh a la nih hma a, chuti tak maia thawm a awm lo chu mak a ti hle mai a. Naupang tual chai thawm tak ngial pawh hriat tur a awm lo va, a tawpah chuan Vanzika chuan, Aw le, khuaah hian ka hovin tlangval 30 vel kan han lut ang a, thil awm dan kan han chian ange. Khuangzang ho hian min bum tumin khawdai lamah ṭan hmun an lo khawh te pawh a ni mahna. Khuaah min lo bei a nih chuan silai a puah ve leh in rawn bawh huk dawn nia. Eng thawm mah in hriat loh chuan meichher chi in khuaah rawn lut ang che u, a han ti a. A sawi zawh hnu chuan tlangval 30 vel nen Hriangmual khua a lut tur chuan an kal nghal a, Ngula pawhin a zui ve bawk a. Hriangmual tlang chhip zawl a awm Hriangmual khua an han luh chuan a reh hian a reh tlawk tlawk mai a. Ngula te thawm hria a, ar chhiar a ar lo chik dial dial leh vawk lo ngawk hrut hrut thawm bak hriat tur a awm lo va. Pasaltha Vanzika chuan a naute hnenah chuan, In pakhat hi han hal chhin reng reng teh u khai, a han ti a. Tichuan tlangval te chuan in pakhat chu an han hal ta a. In a kan zuai zuai hnu pawh chuan khuangzang ho thawm reng reng hriat tur a awm hauh lo mai le. Chutah Vanzika chuan, Khuangzang ho chuan khua an lo rauhsan a nih ngei dawn hi, ngaw lama kan thiante kha zuk ko ula, keini lal in lamah kan chho vang e, a han ti a. Tlangval pakhat ngaw lama a tlan thlak leh hnu chuan Vanzika hoin Hriangmual lal in lam an pan chho ta a. Hriangmual lal in tual an han thlen chuan sial eng emaw zah hi thisa in an lo let rum mai a. Ngula te ho chuan mak an ti em em a. Lal in lam chu pan nghalin lal in chu a lo indo kalh thlap a. Ngula te chuan kawngka pui chu hawngin lal inah chuan an han lut ta a. Lal inchhuat lai vel chu a lo hnawk nuai mai a. Zu bel te hi a lo thal phung bawk a, Ngula chuan meichher nen lal in chu an fang thuak thuak a. Lal buh zema buh pawh tam tak a lo la awm zui leh nghal. Chu veleh Ngula chuan Vanzika hnenah, Khua hi hmanhmawh takin an chhuahsan a nih dawn hi, midang an lo thlen hunah khua in zawng zawng hi luh chhuah vek ila a tha ang a han ti a. Vanzika chuan, Kan lal chu khuangzang ho that chu a ni ngei dawn hi, tunah chuan Khawlian khua kan kai dawn a, Khuangzang Lal fapa kan man thusawi kha a dik ta ngei mai. Khuangzang Lal hen rawva duh ang ngeiin kan lal chu a thi ta a ni a. A hma zawng khan lo hre daih tawh tur ka ni asin. Remna a siampui avang khan Khuangzang ho kha ka lo ring tha em em ringawt alawm mawle a ti chhuak hlawl mai a. Ngula chuan, Tunah chuan engmah thlak danglam theih a nih loh hi, Khuangzang ho hi kan um zui zel dawn em ni? an ti a. Vanzika chuan, Kan val upa te lo thleng chho ve phawt se la, kan rel tha dawn nia, a lo ti a. Tichuan an thiante rawn thlen chhoh hun chu an lo nghak ta a. Hriangmual lal intual an kim vek hnu chuan Khawlian val upa te chuan an tlangval te chu khua in zawng zawng luh chhuah turin an tir a. Khaw chhunga in zawng zawng an fan kual vek hnu pawh chuan tumah reng hmuh tur an awm lo va. Khua chu a ruak vek a ni. Chutih rual chuan khawlai dunga sial leh vawk thisa a let reng an hmu nual thung a. Chutiang a nih takah chuan Khawlian pasal tha Vanzika leh an val upa te chu hmalak zel dan tur sawiin an thu khawm a. Pasal tha Vanzika chuan, Hei tunah chuan kan tum ber chu kan hlawhchham a ni der mai a. Khuangzang ho lahin an khua an lo rauhsan bawk nen engtia hma han lak zel chi nge ni ang a han ti a. Val upa Thanruma chuan, Ka rin dan chuan Khuangzang ho hi tukin lama chhuak an nih hmel a. An hmanhmawh luatah an buh leh bal te pawh an tlansan vek a, sial lah chu an khalh theih vak zawng an ti hlum vek leh nghal a. Nunau nena kal tur an nih avangin an kal chak thei lo vang a, naktuk zing lamah um zui nghal ila chuan kan la nang ching hman ngei ngeiin ka ring a ni. Kei zawng kan Lalphu bal a lova kir leh ka zuam lo ve, a rawn ti a. Val upa pakhat chuan, Ni e, kei pawh um zui zel a tha ka ti a ni. Hriangmual tlang atanga chawhma kal vel hlekah hian Khuangzang ho khua tho Leizang phai a awm a, chutah chuan an chawl ngeiin ka ring a ni. Kan um zui zel an ring lo a nih phei chuan kan nang ching hman ngei ngei ang a lo ti ve a. Chutah Pasaltha Vanzika chuan, Aw le, zan inah hetah kan riak ang a, naktuk zing varṭianah Leizang phai khaw lam pan chuan kan kal dawn a ni. Kan tlangval te hi in hran hranah insem darh sela, ralveng pawh kan indah dawn nia, hahdam takin mu phawt ila, tlem a chau chhe zual leh hliam nei te erawh kan khaw lamah lo kir ve leh thung sela a tha ang e. Tin, tu mai pawh fimkhur tlang ila, khuangzang ho buh leh bal reng reng ei loh tur a ni, a han ti a. Chumi hnu chuan tlangval te chu khua a inah chuan an insem darh a, an buhfai pai ang ang te chu chhumin Khuangzang ho in an tlansan, an ar chhiar ar te chu an talh mawlh an talh mawlh mawlh mai a. Puar taka zanriah an kil hnuin a tuk lama an hma bak ngaihtuah zui chungin an muhil ta a. A tuk zingah chuan Khawlian leh Lungthulian tlangval te chu hma takah an tho va. Zan lamah khan eng thil mah an hmuh chian theih loh avangin khua a han var meuh chuan Khuangzang ho chuan an ran vulh te chu an suasam nasa hle tih an hmu thei ta a. Khawlai dungah chuan vawk leh sial an tlu phung mai a. A tho hmasa apiang chu Hriangmual lal in lamah an kal khawm zel a. An kal khawm kim hnu chuan Vanzika chuan, Aw le, hei kan beisei loh ang daihin Khuangzang ho hian an khua an lo rauhsan hman hlauh mai a. Kan tum angin kan lal phuba pawh kan la thei lo va ni. Nimahsela tunah hian kan duh tawk rih mai dawn lo va. Khuangzang ho khua Leizang phai lam panin kan chhuak zui nghal dawn a ni. Nimin lama Khuangzang ho nen kan inbeihna a hliam tuar te leh taksa chak lohna avanga chau deuh te chu kan khaw lamah in lo kir ang a. A bak zawngin Khuangzang ho chu kan va um zui dawn a ni. Kan lal phuba la lovin kan kir tur a ni lo, a han ti a. Tlangval ho chu an au dur dur a, Vanzikan thu a sawi zawh chuan Val upa Thanruma chuan, Tuna chinah Hriangmual khua hi tumahin an luah leh tawh loh nan khua hi kan hal vek dawn a ni. Hriangmual tlang atanga mei khutung chho nguah nguah hi Khuangzang ho chuan lo hmu ve reng reng rawh se a rawn ti ve bawk a. Thil pawimawh dang an sawi zawh hnu chuan Vanzika chuan Ngula hnenah, Ngula, nang leh i tlangval te chuan min lo kiansan thei tawh ang. Keini zawng, kan hma bak hlen lo a kir leh thei chi kan ni lo. Helai thlenga min lo kalpui avang ringawt pawh hian kan lawm tawh em em a ni, a han ti a. Ngula chuan, Inruala han kal zel chu ka tlangval te pawh hian an hnial lo ang. Mahsela, leizang phai lamah chuan keimah chauh hian ka lo zui tawh ang che u. Ka tlangval hruaite erawh hun rei tak chhung mutmu tuah lova awm an nih tawh avangin lo kir tawh se la, a han ti a. Tichuan Hriangmual khua atang chuan Khawlian tlangval thenkhat leh Lungthulian tlangval te chu Khawlian lam panin an lo kir leh ta a. An thiante an kal liam hnu chuan Ngula leh Khawlian tlangval te pawh Khuangzang ho um zuia Leizang phai lam pan tur chuan an inzui chhuak leh ta a. Khua an chhuah san dawn chuan Hriangmual khua a inding zawng zawng chu an hal ta a. Khuangzang ho lalna tlang Hriangmual atang chuan meikhu a tung chho nguah nguah mai a. An thil tih tha lo avanga an khua pawh luah ngam lova tlanchhia Khuangzang ho chuan Hriangmual tlang atanga meikhu tung chho nguah nguah chu ralkhat atangin an lo thlir ve ngei ang a. An rin ai nasa in an thinlung chhungril a na vawng vawng ngei ang. Kum tam tak tuma tih buai lova an lo vawk lal lenna khua chu an luah leh ngai tawh dawn si lova. Khawlian lam tan erawh Khuangzang ho khawhal chu an rilru a thawi damna pakhat a ni ve hlauh thung. Nimahsela, an thil tum ber an lal phuba lak nana Khuangzang lal han man chu an la ti hlawhtling thei lova. An rilru khingbai viau chung mahselang beiseina thar neiin Khuangzau, Khuangzang ho chenna khua Leizang phai lam pan tur chuan Hriangmual tlang chu an chhuahsan leh ta a. Hriangmual tlang bul thut an zuk thlen chuan a hma nia an lo ngaihtuah miah loh leh zawn tinah pawh an tin loh Khuangzang ho kalna hnu hma chu an zawng nghal sap sap a. Khawkhat mipui zawng zawng a hu hova an kalna chu chhui chhuah harsa ni hek lo le. Rei pawh an zawn hmain Hriangmual tlang bul thut atanga khawchhak lam pana Khuangzang ho kalna hnu chu an hmu nghal a. Leizang phai lam pana kal ngei an nih ringin hmanhmawh takin an um zui ta nghal a. Leizangphai hi Hriangmual tlang atanga khawchhak lam hla vak lo, chawhma kal pawh ni lova awm a ni a. Khuangzang lal Henrova hian a awp tel a ni. A nihna takah phei chuan Hriangmual tlang hmawr lam atang phei chuan a lang thei nghe nghe a. Ngula te hian Leizangphai an thlen hmain Tuivai lui an kan a ngai dawn a ni. An tum dan leh an beisei dan ang chuan chhun engah Leizangphai khua chu an bei ang a, a lo bei let tu apiang chu an that vek dawn a ni. Ngula te chu Hriangmual tlang atanga khawchhak lam pana kal zelin tukṭhuan ei hun velah Tuivai lui chu an kan a. Khuangzang ho ina Tuivai lui an kanna pawh chiang takin an hmu thei a. Tuivai lui an kan hnu chuan kawng laka Khuangzang ho an chawlhna te pawh an hmu chho zauh zauh tawh a. Tlangval chak tha pangngai vek an nih avang chuan ni Vanlaizawla thlen hmain Khuangzang ho khua Leizangphai chu an lut dawn ta mai a. Leizangphai khua chu ngun takin thingkung atangin an han thlir a, khua chu ruah rauh san a ni lo tih hriat tak mai hian tual laia mihring vei vak pawh hmuh tur an tam hle a. Kawng laka beih tawk hauh lova chulai hmun an han thleng thei te chu mak an ti letling zawk a. Leizangphai chu a khua len loh em avang chuan hneh an harsa vakin an ring lova. Khawthleng te ngun taka an thli thlai hnu chuan khua a luh dan tur chu an sawi ho ta a. Pasaltha Vanzika chuan, Tunah hian khaw thim hmun nghaka tawi khawmuang thei kan ni lova, khaw en lai hian kan nih tur ang ang kan ni zo vek dawn a ni. A lan dan chuan Khuangzang ho hian heng lai ram thleng thlenga kan um zui hi an ring lova ni. Chuvangin an inrin loh lai tak hian kan luh chilh thut dawn nia. A hran hrana inthen darh lovin Khua hi kan bei thut ang a, min lo bei let hmasa apiang kan that hmiah hmiah dawn a ni, a han ti a. A sawi zawh hnu chuan tlangval silai keng zawng zawng chuan hma hruaiin Leizang phai khaw lam chu an pan ta nghal a. Ni chu khawthlang lam hawiin a inher liam hret hret a, chhun ni sensa hnuaiah chuan Leizang phai khaw mipuite chu Hriangmual khua atanga lo ral lo ral tlan nunau leh Tar chak lo deuh te buaipuiin an phu sang sang hlawm a. In daihlim hnuaia inkhung vek sen a nih loh avangin thenkhat chuan tual laiah chawchhun an lo fak mawlh mawlh a. Hriangmual khaw lam an lo lan tak thut avangin a khuain an phek buai a ni ber mai a. Chutia raltlante an buaipui nak nak lai chuan an khaw luhna thlang lam atang chuan silai a lo puak ta thuai thuai mai le. Khawhmawr lama mipa puitling lo awm te chuan thal nghal zawt zawt a, chu veleh mipui te chu ral ral tiin an tlan darh sung sung a, an him hram an him hram beisei ni awm takin an khaw upa min te in lamah chuan an tlan khawm sang sang a. Leizangphai tlangval bakah Hriangmual tlangval la awm ve te chuan ralthuam chuhin khaw rawn beitu te lamah chuan an tlan liam ve sup sup a, khawdai lam atang chuan Khawlian pasal tha Vanzika chuan ring leng lawng hian, Khawlian tlangval te kan ni e, in lal Henrova kan kuta in hlan lo a nih chuan khua hi kan hal vek ang, a rawn ti lauh lauh mai a. Chutia tlangval zali rual zet maiin khua an rawn beih tak thutah chuan a khaw tlangval te leh Hriangmual tlangval lo awm ve te tan pawh lo beih ngaihna vak a awm bik ta lo. Khawlaili lam pan chuan an tawlh hret hret zel a, Khawlian lam lah phuba lak ngei tuma thinrim taka lo kal an nih avang chuan pawisak an nei lo hle mai a. An hma lo ding apiang chu an rawn tuk thal zawt zawt hi a ni ber mai. Khawlian tlangvalin an tam hneh em avang leh ral hmatawng an inthat hleih em avangin Khuangzang ho tan chuan Khawlian lam chu beih mi an ni lo a ni ber ang chu. Pasalṭha Vanzika leh Ngula chuan hma hruaiin Khuangzang ho chu an rawn nawr phei zel a, inding apiang lah an rawn hal zel bawk nen a tawpah chuan Leizang phai upa min thian neih thanga chuan, E khai, zah ngai rawh u, kan tlawm e, kan tlawm e, tlangval te u, in ralthuam dah thla rawh u, a rawn ti chel chul mai a. Leizang phai tlangval te pawh chuan an dinhmun chhiat zia hriain an silai te an han dah thla sap sap a. Nimahsela Hriangmual tlangval tlem te la awm ve te chuan an dah thla duh hauh lo mai le. Chu veleh Vanzika thinrim chuan, Naute u, ralthuam dah thla duh lo zawng saw that vek rawh u a han ti tuar mai a. A sawi zawh rual chuan silai a lo puak thuai thuai a. Hriangmual khaw tlangval te chu an thal phak phak mai a. Silai mu in a den hlum zawh loh te chu Khawlian tlangval te chuan an sat zui mawlh mawlh mai a. Nunau thlabar chu an lo che teng tung a, Vanzika chuan Leizangphai tlangval te chu hmun khatah a khalh khawm vek a. Chumi hnu chuan Leizangphai upate dinna lamah chuan va kalin, Khawiah nge Hriangmual lal Henrova a awm? In thuk ru a nih vaih zawngin inkhua hi kan hal ang a, kan that vek bawk ang che u, a ti ta piap piap mai a. Leizangphai upate chuan an hlau hle mai a. An khaw upa min Thian Neihthanga chuan, Tlangval, zah ngai hram teh u, kan lal Henrova chu a tlangval te nen khua ah pawh chawl lovin an kal tlang a ni. Nunau leh tar chak lo deuh bakah a tlangval tlem te chauh kan khua ah hian a tlansan a ni, a rawn ti a. Vanzik a thinrim lutuk chuan Thian Neihthanga chhip sama cham pah chuan, Khawiah nge Henrova chu awm min hrilh duh lo maw? I lu hi ka la hmasa ber ang tih pahin a nghawngah chempuiin an chuk tawh a zui a. Leizangphai upa te chuan an hlau tawh hle mai a. Chutah upa pakhat chuan, Tlangval, kan lal Henrova chu khawchhak lam panin a tlangval te nen an kal a ni. Kan upa min khan thu dik tak a sawi a ni. Khawngaihin zah ngai teh khai. Engvanga hetiang thil hi thleng nge a nih pawh kan hre lo va ni, a rawn ti a. Vanzika thinrim lutuk chu tawng pawh a tawng chhuak thei meuh lo va, Leizangphai khaw upa min a chelhna pawh chu thlah lovin a ding khur cher cher mai a. Chutih lai chuan Khawlian tlangval te chuan Leizangphai in zawng zawng chu an lo dap kual ve mek a. An luh chhuah vek hnu chuan Vanzika kiangah ngula lo kalin Hriangmual khaw upa pahnih tih loh chu tumah kan hmu lo, khua an lo chhuahsan hman a nih dawn hi a rawn ti a. Vanzika chuan Leizangphai upa a vawnna chu thlahin Hriangmual khaw upa pahnih a tlangval ten an rawn hruaite lam chu a va pan a, an hnenah chuan, Mi tenawm ho, khawiah nge in lal chu in dah a, min hrilh loh chuan ka that ang che u, min hrilh pawh ni ula ka that tho vang che u, a han ti phiar phiar mai a. Hriangmual upa pakhat chuan, Kan lal chu a unaute bel turin khawchhak lamah a kal a ni, in um pha tawh chuang lovang, a lo ti reuh a. Vanzika thinrim chuan Hriangmual upa pahnih chu a sat chhawk ta hmawk hmawk mai a. Vawikhat sah mai pawh duh tawk lovin a sat nawn a sat nawn a. Chutah Leizangphai upa te kiang lamah bawk chuan kal lehin, In lal hen rawva khan kan lal a hrai hlum a ni tih in hria em? Chuvangin in khua hi ka hal ang a, tlangval zawng zawng ka that vek bawk ang, a han ti a. Chutah an upa min chuan, Tlangval, Khawngaihin zah ngai hram teh khai, kan lal thil tih hi kan hriatpui lo va ni. Keini chu a lalna hnuaia khaw pakhat ve mai kan nih hi. Min han en la, heng nunau leh tar chak lo tam tak te hi kan tlangval te min thahsak chuan tu in nge enkawl ang? Khawngaihin zah ngai hram teh u khai, a rawn ti a. Khawlian val upa Thanruma pawh chuan, Zika, thinrim laia thutlukna siam zung zung tur a ni ngai lo ve. Hei leh chen hi Khuangzang lal Henrova kan um tawh a, hei bak bak hi kan lal pawh khan min phut lovang, a rawn ti ve bawk a. A tawpah chuan Vanzika pawh chuan a rilru thlakin Leizang phai tlangval te chu an thiante bawihsawm a phalsak ta a. Hah taka an lal phuba lak ngei tuma Leizang phai khua thlenga an kal hnu pawha Khuangzang lal Henrova ber an man theih tak loh avangin Khawlian tlangval te pawh an khaw lama let leh mai chu a ngai ta a. An hriat loh rama Khuangzang lal um zui zel chu an tan pawh a pawi theih dawn avangin hreh tak chungin Khawlian lam pan turin an kir leh a. Khuangzang lal Henrova khan Khawlian tlangval ten an rawn um zui zel a rin avangin a khua a rauhsan a. Chumi hnuah a khawper Leizang phai lamah tlan lehin chutah chuan a khawmi leh sa kawng laka chau chhe mai tura a ngaih nunau leh tar chak lo deuh te chu a hnutchhiah vek a. Tlangval thenkhat erawh a hmingin a la dah ve bawk a. A khawmite hnenah chuan anmahni hruai tura tlangvalte lo tirh let a intiam a ni awm e. Vanzika te pawhin an hmelma leh an lal thattu khua leh tui mah ni sela, pawisawi lo kutthlaktu kutthlak chu duh bik lovin Leizang phai chu chhuahsan nghalin Khawlian lam an pan ta a. Lusei leh Khuangzang ho buaina avang hian Hriangmual tlang leh a chhehvela Khuangzang hnam zawng zawng chu khawchhak lamah leh hmar tawp lamah an tlan chhe vek a, Hriangmual lam hi an rawn hnaih leh ngai ta lo a ni. Khawlian tlangval te chu an beisei anga an lal phuba an lak theih tak loh avangin ngui deuh hniai chung chuan an khaw lam chu an pan ta zel a. Zanriah ei hun velah chuan an khaw kawt chhuah chu an thleng tawh a, kawt chhuah an thlen chuan Vanzika chuan hlawhchham chunga khua han luh zawng a va hrehawm dawn ve. Kan Lalphuba pawh kan la thei lo chu a ni si a, a rawn ti a. Val upa Thanruma chuan, Vanzik, Kan theih tawp chu kan chhuah alawm, tumah in an dem lovang che. Hei tumah inhloh lovin khua kan lut leh thei alawm. Kan Lalphuba erawh kan la la thei em em ang tiin a lo hnem a. Vanzika pawh chuan a naute ho an hrilh hai lutuk ang tih hlavin hlim lo hmel pawh chu a pu duh ta bik lo va. Khua an va luh chuan khua chu a reh ruih mai a, naupang tual chai thawm tak ngial pawh hriat tur a awm lo va ni. Zan dang chu ni se zawng Khawlian kawtthlerah chuan naupang pawn to thawm te, inse lem chaih thawm te hriat tur a awm ngei ang. A kawng kalna leh an ral beihna lama an chauh deuh a rin avangin Vanzika chuan a naute chu lal in lama hruai lovin anmahni in lam theuhah a hawn tir a. Val upa Thanruma leh Ngula hruaiin Lal in lam chu an pan ta a. Lal in tual an han thlen chuan nula leh tlangval an lo khat hmur mai a. Ngula te chu Lal inah chuan an lut tlang nghal a. Lal inah chuan Khawlian upa te leh Lal chhungte an lo awm thap mai a. Vanzika chuan Khuangzang ho an um dan zawng zawng chu chipchiar takin a han sawi a. A sawi zawh chuan upa min kalhkhama chuan E khai, kan tlangval te pawh in thawk rim na rawh e. Khuangzang ho pawhin an khua an luah ngam ta lo va, ka beisei angin thil thleng lo mah sela rilru tih natna tur a awm tawh lo ve. Tunah chuan hma lam pana kan kal zel a ngai tawh a nih hi, a lo ti a. Upa kalhkhama vek chuan kan lal ropui Vanpui lala a boral takah chuan a aiawh tur kan ruat mai a ngai ta a. In lo thlen hun pawh nghak hman lovin Kan Lal fapa Lalhleia a puitlin hma zawng chuan Lal dinhmun hi Pi Lallianpuiin a chel atan kan lo rel thlu ta mai a ni. Lalhleia lah se en rual chauh a la ni si a. Ani ang kum naupang tan chuan rorel ngaihna a awm lo va ni. Keini upa te pawhin kan Lal hnena thu kan lo tiam tawh angin rinawm takin kan zui zel ang a, a han ti a. Vanzika chuan, Ni e, Khawlian tlangval zawng zawng pawhin a tawp thlengin kan zui dawn a ni, a lo ti ve bawk a. Chutah Upa Kalhkhama chuan, Ngula, nang pawh i chau lutuk ange, in lamah lo zuk chawl hahdam rih la, rem i tih hun hunah in khaw lamah chuan i kir leh mai dawn nia, a rawn ti a. Vanzika pawh chuan, Ni e, Ngula, lo zuk chawl hahdam rih teh khai, a lo ti ve bawk a. Ngula pawh chuan, Lal in a awm a, Khawlian upate thurel zawng zawng hriat ve zel chu thil tha nia a hriat loh avangin upa kalhkhama te in lam pan chuan a kal thla ve leh ta nghal a. Upa kalhkhama te in a zuk thlen chuan Zarkimi chauh lo awmin tapchhakah vawkchaw bel a lo vil a, Ngula a zuk luh chuan Zarkimi chuan, E kha, in lo let tawh ni maw? I va chau awm ve, a lo ti nghal a. Ngula chuan a ipte pui leh silai te ban pahin, Chau lo ve, khawnge midang an awm vek a, a han ti a. Zarkimi chuan, Kan lal ruang kha zan in atanga ur tan tur a ni a, ka u te leh Thatlingi chu lal in lamah an kal a, ka nu erawh thenawmah leng lawk a nih kha, a rawn ti a. Ngula chuan, Nang pawh lal in lamah chuan han kal ve ta che, vawkchawbel chu ka lo vil mai ange, a han ti a. Zarkimi chuan, Ngula, ka lo nghak char char che nih hi, i lo thlen hunah kan lo awm loh palh chuan hrehawm i ti dawn em a, a lo ti a. Ngula pawh chuan eng dang mah a sawi tawh lovin bang nghengin a thu thluang diai mai a. Zarkimi chuan Ngula chu ei tur te an buatsaih sawk sawk a. Thil eng eng emaw sawiin an ti ti chhunzawm a, Ngula pawh chuan inthlahrung hauh lovin zanriah chu a ei mawlh mawlh a. Zanriah eikhamah pawh chuan Ngula leh Zarkimi chauh chu an awm a. Zarkimi chuan, Ngula, kan lal kan vui ni thlengin i la awm aniang chu tiraw? tiin an zawt a. Ngula chuan, A, thil thleng hi i hrethiam vek tho vang a, Inkhua awm reng pawh hi ka tan thil nuam a ni lo va ni. Inkhua runtute kan nih avangin mi tam tak hi chuan min haw viau dawn a. Chuvangin naktuk lamah kan khaw panin ka kal nghal mai ang chu ka ti deuh, a lo ti a. Zarkimi chuan, Aw, chuti thut thut tur em ni? A ngaih pawh kan la ngai ve che a, a rawn ti a. Ngula chuan, Keipawh, inkianga la han cham deuh chu ka duh viau mai a, mahsela inkhuaah hian hmelma ena min entu an tam tawh zawk dawn a ni, a han ti a. A tuk mai a, Ngula haw a tum, Ngula haw a tum nghal avang chuan Zarkimi chuan a rilru zawng zawng hrilh fai vek chu a duh ta a. Ngula kianga thut hnaih sauh sauh pah chuan, Ngula, hman deuha i lo zin tuma ka thusawi kha i la hre reng ang chu tiraw? a han ti a. Ngula chuan, Chiang takin engkim ka la hre vek alawm. Khang thu min hrilh lai khan ka rilru i ti buai viau mai. Mahse tunah zawng thuthlukna ka siam fel diam tawh a ni, an ti a. Zarkimi chuan hlauhthawn hmel deuh hian, A nih, i thuthlukna chu ka hriat ve chi tih a ni em? a rawn ti a. Ngula chuan Zarkimi chu an en vang vang a. Nuih sei pah hian, I beisei loh lam daih ni ta sela, min huat phah ang em? a han ti a. Zarkimi chuan, Huat phah lo ve, i chunga ka rilru put dan chu a la ngai reng tho vang, a lo ti a. Ngula chu Zarkimi lamah chuan an tawlh hnai hret a. A kut a vawn pah chuan, Min hmangaihtu leh keini pawhina kan hmangaih ngei te tluka hlu hi an awm hleinem. Ka chunga i thatna zawng zawng hi ka hmuh hmaih ngai lo va ni, an ti sap a. Zarkimi chuan, I chunga kan that em avang ringawt chuan min hmangaih loh hram ka beisei. Ka lawm loh zawng sawi i hlauh vang te a ni mai lo maw? a rawn ti leh a. Ngula chuan, Zarkimi kut vawn mai chu duh tawk lovin a lamah pawt hnaiin an kuah a. Zarkimi sam chul hliau hliau chung chuan, Ka chungah hian sual viau pawh ni la, ka hmangaih em em tho vang che, a han ti sap a. Zarkimi chu a nui ringawt a. Ngula bawk chuan, Kan sawi ta sa sa, engkim chiang taka hrilh vek che ka duh a. Mahni chauha khawsa ka nih avang hian kan khaw lama ka thenrual tha ten nupui nei mai turin min tur reng mai a. Kan khaw lama lo kal te hi i hre angem? a han ti a. Zarkimi chuan Ngula kut hmer nghet sauh sauh pah chuan, Khawiah pawh ka zui duh ang che, ka pa te pawhin min hnialin ka ring lo, a rawn ti a. Ngula bawk chuan, Kan pahniha kan awm dun chuan kan ho dun awm mang e, i re thei viau dawn a nia, nui sang chung hian a rawn ti a. Zarkimi chuan, I thai bawih viau dawn nia, ka chhawr rim khawp ang che, a lo ti ve a, an han nui dun leh rih a. Chutah Ngula chuan thutak fe hian, Tak tak a, hei kan boruak te hi han zia hret sela, Buh seng zawh lamah chuan palai ka rawn tir mai dawn nia, man leh mual tur te ka lo ngaihtuah ve ang a, an ti a. Zarkimi chuan, Buh seng zawh lam lam a ngai hleinem, inkhuai thlen ve leh lo tir nghal mai la, buh pawh kan seng dun thei ang a, a lo ti a. Mahse Ngula chuan, Tunah rih chuan i nu leh pa te rilru pawh a la na ve mahna, bakah inhmelmah ang kan ni mai a, khawmite mitmei ven deuh te pawh a ngai lawm. Tuna kan boruak hi han dai ve phawt sela, kan hmanhmawh lutuk zawngin kan che sual palh hlauh ang e, a lo ti a. Tichuan buhseng zawh lama palai tir ngei tur chuan an inrem ta a. Chutia nula leh tlangval inpawh dun tak maia an han thut reng takah chuan an hriat loh karin an lo invuan nghet hman hle mai a. Tapchhaka mei lah a viltuten an ngaihsak loh avangin a mit lek lek tawh a. Inchhung chu a thim ruih a, dip tu awm miah lo, hmangaihna kuh mum chu mawi takin a par chhuak mahna le. Thut muan ar a khuang al al a, Zarkimi chuan a puan mih siam tha sat sat pahin thuka mei chu an chhawm tha a. Mei engin inchhung a rawn luah leh takah chuan Ngula leh Zarkimi pawh innuih tawn sek chung hian an thu dun a. A tu zawk mah chu tawng hmasak pawh tum lovin an innuih reng ringawt a. Chutia hlim taka an awm lai chuan tlangau pa hi a rawn lut hlawl mai a, Ngula leh Zarkimi erawh a mawi tawkin an lo thu hrang hman a. Khawlian tlangau pa chuan Ngula hnenah, Tlangval, kan Lalnu leh upa ten biak lawk che an duh a, Lal in lamah i lo chho mai thei angem? a rawn ti a. Ngula leh Zarkimi chu mak tih hmel tak hian an in en a. Tlangau pa bawk chuan, Tlangval, engmah hlauh tur a awm lo ve, Biak lawk che an duh mai a ni, a rawn tih leh takah chuan Ngula pawh chu Khawlian lal in lam pan turin tlangau pa chu a zui ta nghal a. Khawlian lal in a han thlen chuan Khawlian lalnu Lallianpui leh Khawnbawl upa te bakah Pasaltha Vanzika te chu an lo awm kim thap mai a. Lal ina a han luh chuan Upa Kalhkhama chuan, E khai Ngula, khai lo thleng ta maw? Hei naktuk maia haw i tum i tum kan rin deuh avangin kan rawn ko ta mai che a ni. Kan lal hian i hnenah eng emaw sawi duh a nei a, a lo ti a. Ngula chu a thutna tur te an han kawh hmuh hnu chuan Khawlian lal Lallianpui chuan, Tlangval, zan ina kan koh takna chhan che chu Hei kan karah inhriat thiam lohna eng emaw a awm a, chumi avang chuan thisen te luang hialin heti hi kan ni ta a. In khua a i va haw hunah chuan in upa te hnenah he thu hi sawi la ka duh a ni. Pachiau ngaw a in bawk khawh kha in chhunzawm thei ang a, amaherawh chu. Khawdin nan erawh inhman ka rem ti dawn lo va ni. Tin, kan inkarah inremna saui tan thei rih lo mah ila, hmelmah ang tak taka kan in en theih chuan lo avangin keimahni lam chu in tana hnawksak zawngin chet kan thawh hauh dawn lo va ni. Amaherawh chu kan dawh theih chin bak in pelh erawh chuan kan dim hauh lo vang che u, a rawn ti a. Ngula chuan, Lalnu, kan chunga thatna in lantir avangin kan lawm e. Kan khaw upate hnenah pawh tha takin ka lo sawi dawn nia, a han ti a. Lallianpui bawk chuan, Remchang hmasa berah inbiakna neih ka duh thu pawh han hrilh nghal dawn nia, a rawn ti leh a. Thil pawimawh ang ang te an sawi hnu chuan Lenghawn Arkhuan hun velah Ngula pawh chu Zarkimi te in lam panin a hawng leh ta a. Zarkimi te in a zuk thlen chuan Zarkimi nu leh a nau bakah a u tawn luiah an lo awm a. Ngula hmel an hmuh chuan an lo be nghal mawlh mawlh a. Tawnluia chuan, Ngula, i la cham rei hman angem? a rawn ti a. Ngula chuan, A, tun tum chu ka cham hman dawn lo va nih hi. Naktuk zing var thianah kan khaw lam pana kal mai ka tum asin. Bakah kan boruak tawnin a zir lo em mai a, ka tan pawh a nuam zan lo ve a, a han ti a. Tawnluia chuan, A ni viau mai. Boruak te a daih deuh hnuah rawn zin leh la a tha ange. Chapchar awl nen lamah te chuan sapel a riah ho te pawh kan tum ang chu, a rawn ti a. Ngula pawh chuan, Ni tuk e, kan khawram hnaih lam deuhah pawh kan riak ve ang a, a lo ti ve a. Zan rei deuh tak thlenga an inkawm hnuin Tawnluia chu Zawlbuk lama lawi turin a kal a. Ngula erawh a tuk mai a haw tum a nih avang leh Khawlian Zawlbuk han kai chu tih mi nia a hriat loh avangin Zarkimi te in lamah a riak thung a. A tuk zing Vartianah chuan Ngula chu an khaw lam pan tur chuan a insiam sauh sauh va. Zarkimi chuan Ngula iptepuiah chuan eng eng emaw hi a lo hnawh ve mawlh mawlh bawk a. A insiam zawh hnu chuan Ngula chu an khaw lam pan turin a chhuak ta a. A kal liam tur chu Zarkimi te unau chuan luhka atangin Ngula kal liam tur chu an thlir zui vawng vawng a. Zarkimi chuan Ngula chu ngai hle mahsela tum danga a rawn zing a rawn zin ang lo taka a rilru zawng zawng te a hrilh theih takah chuan zang ta huai ni hian a inhria a, hlim taka an intawn leh ni tur mawlh mai chu a rilruah a awm a ni. Bung sawmli pakhatna a tawp ta e. Min lo ngaihthlak sak tute khan min lo share sak chuai chuai dawn a nia.